ole dar sanel thil tu te invite be le be kula tun tu ma hianin TV le phone connect dan kan soi dona phone tanga TV connect dan amma hei hi kan hriat lu chu smart TV lawa chun a connect thelo ani ti ta kha lo hre tai la tin he video hi ampul tanga top thing lo en la lekina TV tanga internet khoi dan te po I kan lo la up zel tura ngai tai la chuanin TV le phone connect hi a that na kan soyanga YouTube vela mo I phone a thili khoi ang kha TV khan alang anga YouTube a tang khan movie te I du yan thayanga ami kha chung kwa ponin LPS te zonet te signal om lo chang po movie te ayan thaya chuanin chu mai ba ka chuanin I phone kha I rotate tanga I rotate kha chuanin full screen in alanga I rotate lo kha chuanin I phone tung chho ang chau khanin TV screen a khan alang dona chu wang chuanin I phone kha I rotate tanga full display in alang don ani tin chu mai ba ka chuanin he ka channel hi invite kha thina ni chuanin min lo like share in min lo subscribe sakula in chan tips rang ne karon kir zia thon ani smart TV le smartphone nei lo chuanin a connect thei lo ani ti kha kan hrebok donu nia boina emo puina in mamo ani chuanin hemi phone le TV connect ka chau ni lo enga po kanin pui thei te ni chuan kan thiam zong te ni chuanin comment section a in lo senga a thei angin kanin pui thin donu nia ole soito angin tun tuma hianin smartphone atanga smart TV connect dan karon soi katuma amero chu TV kha omri lo awangin kale monday up me ngai dona test review ani maya chuan Monday ka man chuan Tuesday Wednesday vela emo pathian zar tama pathian rem te tel chuan ta chung ka mai ngai dona chuanin kan en chin mai mang TV tanga in nangmanin TV setting in khoi thiam chuanin a har lawa chuanin voi khat in set to chuanin awesome te in settinga kan lu tanga tin mora kan lu tanga chuanin wireless display hi kan buanga wireless display a hianin kan lut lenga chuan ta hian wifi kan onanga chuanin het hian kan in buanga Samsung ti hi in buanga chuanin hei keima ka connection ania kan TV ania amai ro chu tuna ka omrem chang lo hlo maya kalo ngai twa chhuak kim nawa video ka siam lak lo to sia phur thut video siam ni sia tianin test review karon nei lok mai ni hetian ve khatin setting in sim to chuanin ti hianin setting sim ngai to lo khami wireless display ya lu hianin a in start sa de khanin a in connect zel thei ani ole ka he ka channel hi vai khat thlina ni chuanin min lo like share in min lo subscribe sak ve don unia